Ale tunah hian dul te dai hei erawh tilang lo mai anga dul te dai hrang an tih kha kan thleng tep a helai hmun nge atang hian Pathian fakna hla kan react duh tlat mai a. Male voice kan bei thut mai a kan nervous ang reng khawp mai a zawng te hi lai put put a zai dawn ni mipui lampang an reh thup tawh sia music awm si lo a hangin kan zai sia a rawn nui put put a buai thlak khawp mai khan sia. Hmm ai vain hi October ni 31 ania a hi dul te khaw atangin Aizawl pan turin a in ruam hman a ani o tunah hian a down te a tlangval hming hming leh tlangval tluang te a bye bye u Aizawl pan dawn chiah a ni dul te khaw an chhuah san dawn chiah lung len thlak dawn khawp mai aw nai dul te atangin Aizawl kan pan chiah a zin kawng tluanin hun hlimawm tak kan hmang tur ah ngai la. Zin ti nuam tu tan Pathian fakna hla mawi em em mai kan ngaithla dawn a. Tulem hma chu kan eng lo zawk dawn nge? Ni mai aw. Ta sawn. Ngai lo ngai lo. A pawt thla kan dawn. Zak deuh mi. Ngai ka bulah hian tlangval tluang te a awm a hmel hi tha khawp mai a. Tha suk suk mai a ni. Hmel hi hral tur a tha suk suk zel a ni. Ngai tluang te hian Pathian fakna hla mawi em em mai. Youtube ah khan Faith Production Media kha lo en ula tah khan hla mawi em em mai a sak hmuh tur a awm a ngaihthlak tur a awm a. Chu chu tun tum kan zin haw hi zin kawng tluan in zin ti nuam tu tan kan ngaithla dawn a hei ang angin kan react tha dawn a ni. Aw chu khua kan chhuah san tep a hei tunah hian lunglen thlak khawp mai hei dul te hi sawi angin Champhai road a ni a. Kan tlan tlang mai thin a amaherawh chu tun tum chu dul te khua ngei mai Pathian rawng bawl hi kan han lut a ni a a hlimawm khawp mai a boruak pawh a nuam a tin thlarau thianghlimin min awmpui a ah kan revival pawh a hlawhtling em em a siam tharna harh tharna ropui tak mai he dul te khua ah hian a thleng a keini pawh hlim takin kan haw a hei rawngbawl chhunzawm zel turin tun weekend lawm turah hian chhingchhip kan kal leh dawn a pawh ni se Pathian rawngbawl hi kan buai emaw buai lo emaw harsatna kan tawk emaw tawk lo emaw Pathian rawngbawl hi kan thlang zel tur a ni awle tunah hian dul te dai hei erawh tilang lo mai anga dul te dai hrang an tih kha kan thleng tep a helai hmun nge atang hian Pathian fakna hla kan react duh tlat mai a phone ni se hei ka bulah hian tlangval tluang te a awm a khawngaihin lo bai bai lawk thei em awm bye bye tluang te hnungah sawn tlangval hming hming a lo dak deuh thei em aw hei tlangval hming hming a ni tlangval hming hming a hianin hla mawi em em mai a rawn play dawn a chu chu kan react thla dawn a chu hla chu a thupuiah chuan Isu ka rawn bel che tih a ni a helai hi han insawi phawng mai ila hei Pathianin a lockdown vang lai tak khanin Pathianin helai hi min pek a ni a tichuan ka bula mi tluang te hi ka va thawn vang vang a ni hian a thluk mawi em em in a lo siam a tin amah hian a sa nghal bawk a chu chu kan react hmain Faith Production Media YouTube channel ah khan ah va lut ula tah khanin a hla hi mawi em em a sak ngaihthlak tur a awm a tih kha kan han sawi duh a chuan tun tum kan zin haw kalkawng tluan hian Pathian fakna hla kan ngaithla dawn a a hmasa berin hei tluang te hlai kan ngaithla ang a Isu ka rawn bel che tih thiam tak maiin a sa a chu chu a tul angin a music te emaw a hla thu te emaw ah a rem a rem dan ang angin kan rawn react thla dawn a ni aw tunah i lo ngaithla ang. Music pawh hi nalh lutuk a mahse music hi kim chang lo a ni tih kha ka han sawi dawn a ni. Avan mawi vawng vawng ve hei ka bulah hian a satu tluang te a awm a amah hi sawi duh neih teuhin ka ring a helai sak hianin a chawp chilh viauin ka hria sak har i ti em a music kha a kim chang lo bawk sia eng nge sawi duh i nei em han sawi lawk teh khaw mai. Nia chawp chilh tih kha a dik khawp mai a hemi tum hianin zai ve kha ka tum chiah lo a chuan program kha an tan tawh dawn a sa theih sa thei nge man tia an ti ve leh thut kha nia an en nawn hman a kan musician te nena an tihna hman awm lo chu chu nia musician te ka fak em em na en nawn na hman kha awm lo va a key eng ang key nge ka duh maw eng ang tin nge a flow kal tih vel pawh kha ka hrilh hman lo ni chu mahse an nin thiam tak maiin Steve a leh hming hming an min han tum sak a a lawm ang khawp mai a nalh takin a chhuah theih phah bawk niin ka hria. A nih chu awle a lawm awm e chuan a thunawn kha lut dawn chiah thunawn ngai thla ang aw. Aw mawi vawng vawng ve a chang khatna kha tawi ten han sawi ta ila fiahna tinreng pal tlang tur hianin chakna reng ka nei si lo tih a ni hela thu hian maw fiahna hi ringtute hian kan pal tlang tur tam tak hi kan hmaah hian chhawp chhuahin a awm thin a chu chu a tam zawk hian kan ti tiang Kristian tam zawk hian kan pal tlang zo lo fo thin a ni chu chu kan mang ang thin a ni mahse a chang a thunawnah khanin. Mahse Isu ka rawn bel che, ka nun ruak hi min chhawk ang che. Misual tana inhlanna hian beiseina thar min pe ka lawm thin tih a ni maw? Lal Isua tawrhna te, Kalvari Kraws-a min rawn thihsakna, min hmangaihna zuk hriat fiah a, amah a beiseina kan nei nih chuan heng fiahna hrang hrang hi kan paltlang zo dawn a lo ni reng mai a, hei hi a lawmawm em em a, ringtute kan vahnaihna chu Lal Isua nen engkim mai hi kan hnehin aah engkim mai fiahna tinreng mai hi kan paltlang thei a ni tih kha ka hriat atan ka han sawi duh a ni aw. Tunah chang hnihna i lo ngaithla ang. Lai kha an react leh tel a midang midang tak chuan hla an react hianin a voice te ah an react hi a danglam thin a amaherawhchu khatiang khan kan rawn react chiam dawn lo va a hla thu hianin min hneh em em a a hla thu hmang hianin ah zinkawng hi zinkawng tluanin hun hman thlak hi kan tum zawk dawn a Pathian fakna hla hrang hrang kan ngaithla dawn a tunah khanin Lalpa i thu nunpui tur hian ka nun hi a van sual em tih a ni maw Lalisua thusawiah kan ngaih kan ngaihthlak chuan kei kawng leh thutak leh nunna chu ka ni keimah ka lo zu tumah pa hnen an thleng lo a ti a. Chu Lal Isua'n kawng leh thutak leh nunna bu chu he Pathian thu Bible hi a ni a. Chu Pathian thu kan zuk chhiar a kan hria a, mahse chu thu chu kan nunpui thei thin lo a ni. Tam zawk hian kan ti leh thin ang a. Chu chu Lal Isua phatsantu mai hi kan ni thin a ni maw? Chulai chuan eng nge hming hming a kha sawi dui nei em? Nei lo a. A nih chuanin a thunawnah lut ang aw. hi a mawi tawp a a music hi tunah hian ah kim chang lo viau a drums a awm a keyboard a awm a chuan enge hming hming a dang a awm kha aw aw phaiphuleng ang chi kha a awm bawk a chu chu ni mai a ihh he hla hi Pathianin rem a ti nih chuanin a music engkim mai music video leh ah music kim changin kan pe chhuak tur a ngai ila Pathianin rem a ti ang a tunah rih chuanin chawpchilh deuh a sak a nia hei Kanghmun South ah ah revival a hun kan va hmanin ih praise and worship te chawpchilhin kan hmang a chutah chuanin music awm ang angin kan play mai kha a ni a tunah hian a music kim chang lo viau mahse a music awm ang anga kan play hi lo ngaithla lawk ang aw. Lunglen kha lutuk ang tih chu aw. Helai takah kan en lawk teh ang. Lalpa engtin nge ni zel dawn le damlai nun kawng khawharah hian tih a ni. Hei mi tam tak chu ahh khawsak nuam tak tak mai hi an awm a tin mi rethei tak tak mai hi kan awm bawk a chung tiang khawvela cheng chu kan ni a tichuan chu kan damlai nun kawng hi ahh Pathian a rinna nei lo kan tih ang thlarau thianghlim awmpuina kan nei lo nih phei chuan he khawvelah hlim viau thin mai la a tawpah beidawnna maiin min hmuak thin a ni. Chu chu kei ngei pawh hi damlai nun kawng khawhar hi ka zawh nasa em em mai a, kan ti tiang keimah nun atangin. Chutah chuanin min thlamuantu chu he khawvel thil emaw ka ti thin a, khawvel takin ka lo tlan ve thin a ni. Mahse tawpah chuanin he khawvel thil hian min thlamuan zo miah lo va, Lalisua bawk hi ka lo bel leh thin a ni maw? Tichuanin chu kan damlai nun kawng khawrah hian Min thlamuantu ber thlarau thianghlim pekin kan awm a nih chuan hlim takin hun kan hmang thei dawn a ni tih kha kan sawi dawn a ni. Ngaithla chhunzawm ang aw. A van mawi em hei ni min rawn chhun chiah a zing ni chhuak hlim vel bawr ah hei Aizawl panin kan kal a hmel ah tak mai a rawn chhun a pawh ni sela a Pathian fakna hla mawi tak mai tlangval Zothan Tluanga khiang te hei tlangval tluang te ka bula mi hian tunah khan kan ngaithla a engtin a full in kan ngaithla leh lawk ang a nuam tur dan maw tunah khanin tlangval hming hmingah khan sawm lawk ang a sawi duh nei em eng nge music ah te a engemaw tal sawi duh nei ka ring a khan sawm lawk ang e tlangval hming hmingah. Umm an kal hnai deuh sela. Nia tuna hla kha hei kan driver phuah hi nia a phuah thiam ka tia a testimony hla a nia a nun pawh nung a a satu pawh nasa tum bawk a ah hla dang phuah a la ngah a nakinah an la rawn react zel tur ang a ila hla phuah dang te lo chang zel dawn a tih kha ka sawi duh nia. Awle lawm a ve tichuanin nia rawn sawi tang khan Pathian ina testimony Nung tak min pek a ni a, ka lawm khawp mai a, tin hei ka bulah hian tluang te ka va thawn vang vang a nin a thluk hi mawi tawkin a lo siam a, a thluk a siamna velah hian harsatna te tawk em ah sawi duh nei em tluang te kan sawm ve lawk ange. Ah thluk siamna chutiang harsatna ka tawk awm ka hre lo, ih harsatna ka tawk lo ang reng Pathian zarah. A nih ka rawn thawn che khanin. Ah tikhanin i lo sa i lo siam mai nge engtin nge Nia lai vel kha? engtin nge mi hianin hla thluk an siam hi ka hre miah lo va. Aw. Mahse engin kei ka hla thluk. Siam dan hi dang dai ang reng khawp mi tih dan ang lo lo ni ang chu hre lo a na a thunawn atang hian ka tan hmak zel mai a a thunawn atang hianin siam hi nuam riau a ka ti keimah chuan a hla dang min rawn pek pawh hi thunawn atanga ka tih deuh vek a ni ta chu chu khami hla ka siam chhoh dan chu ni mai a ni. Awle tlangval tlawngte nen hei Pathian ina hla min pek hrang hrang te tunah hian kan khawih dun mek a ih hla nalh tak tak mai a rawn chhuak tur ang aia Pathian in min awmpui anga ahh Pathian fakna hla mawi tak tak mai a rawn chhuak tur ang aila tha awm.